Ladies and gentlemen, here comes a new one. Yeah, they call me Dennis. Yeah, I'm gonna spit some bars. Okay, let's go. Nun na nuam Khuanun na duan Hnim hring tui pui hring lenna huan elna lui tui phi ma luang skills nei chat tap takan tam ma chuan Hlawhtling tur chuan tai ma ka ngai Harsatna nen harlai dai Hnuah hmun hran ram thar ikai ve nu chani pot phang hlutna lai nun na nuam Khuanun na duan Hnim hring tui pui hring lenna huan elna lui tui phi ma luang skills nei chat tap takan tam ma chuan Hlawhtling tur chuan tai ma ka ngai Harsatna nen harlai dai Hnuah hmun hran ram thar ikai ve nu chani pot phang hlutna lai hip hop hunlai ka pianna Hlim-Hlop hunlai at kiang thung leu tui tawh ho tak tak ka pu te angin Vai Sual yang kal ka du hlutna shell of music chin kara po ka ngai dan dang lo sel na kara ka nu bit chin ma se achana ko keri ka tang ta a hun to pho le thrum po thau jan skill zo ka ho lam tiang mi ko ham kara ka cha pau chan tik lu mi dau dal ngam zo ka thal lang Usain Bolt ka yang mi mol ho ka Fal Rang ho ta ka nun jen ho te ka han en hia ne thorim ngai je ka she chin he hun le kum te ran li bo ba se ka thiam le fin ne mi kian san long e ni e shia ra cha mi thar lak mi kal pe ling min el bak lo ma se rocket yang ba na ka enforce san Hnuah anh ngày sáng đôn cái ngày đó này cả tiếng chuan hay thì hiá cái phơi na tu te hi lâu ngai khát tệ nun na nuam Khuanun na duan Hnim hring tui pui hring lenna huan elna lui tui phi ma luang skills này chat tak takan tam ma chuan Hlawhtling tur chuan tai ma ka ngai Harsatna nen harlai dai Hnuah hmun hran ram thar ikai ve nu chani pot phang hlutna lai tiang mi mol lep le der pho hian mi ron e pan ron te pon ka lau lo ve ale tu chu kwang nen te kin ro lấy huế dal tu ra siam an ni in top ni chu bin lal ne lo vi mi ro thap ke ma siam an ni thiam ve mo vin tiam min sel tu te tan hi ka thu sa California mini om takin min Elden XT ni bok om tak khamo min nele ba se ka ril ruang ai lip yer yang mi kim lo how hi sei tam bak ngai lo khang ka ten le okay I'm done peace out.